Lal Isua Krista lo an awm lo. Ziaktu, Sangte Ronald. Korinthon khat bung khat chang 24 atanga thum khatah chuan ti hian kan hmu a. Chuti chuan Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lovang. Nangni erawh chu Ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna ah siam a ni. Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen. Chuti chuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se tiin. Thlarau chatuana thi tawh lo tur nei kan nih hi kan inhre vek ngei ang. Chu kan thlarau chu min siamtu Pathian duh dana a awm leh awm lovah chatuana nunna emaw chatuan hremna tawp chin eih awm tawh lohna hmuna kal hma bak kan ni. Mahse. Mihringte suala kan lo tluk tawh avang khan Pathian hnen thlen ngaihna nei tawh miah lo kan lo ni vek tawh thin a nih kha. Felna nei lo, thianghlim lo leh bawlhhlawh takin kan lo awm tawh vek a ni. Mahse Pathian chuan a hnena kan chen ve theih nan misual kan nih reng lai khan kan tan Finna, felna, thianghlimna leh tlanna ni turin a fapa mal neih chhun ngei chu min hmangaih em avangin mi zawng zawng tan a rawn hlan tawh a nih kha. Amah chuan kan tlanna kan hmuhin amah chuan Pathianin tlingah min lo ruat ta ringawt mai a. Krista Isua chuan Pathian faah vuah hial kan lo ni ta zawk a ni. Mahse, kan felna leh thianghlimna chu duh lovin khawvel lamah kan la intibawlhhlawh lui tlat si thin. A tam zawk chuan kan hriat lohna avangin kan felna zawk hi kan chhuang fo va. Kan felna a kan ngaih hmang hian vanram tu mahin kan lut dawn si lo. Kan felna zawng zawng pawh silhfen bawlhhlawh ang chauh min tehkhin sak kha a nia. Felna reng reng kan nei lo. Chuvang chuan Pathian chuan kan felna ni turin a fapa min rawn pe ta zawk a ni. Pathian felna hre lovin anmahni felna tih ngheh tumin Pathian felnaah an intulut si lo tiin Rom bung sawm chang thumah a lo ziak chiang viau tawh a nih kha. Fela kan lo awm theihna, kan thianghlimna awm chhun Krista lo hi chu felna kawng dang a awm miah lo. Krista nei lova thil tha a kan ngaihte kan lo tih hian Pathian hmaah awmzia a nei miah lo. Misual thil tiin Pathian a tilawm thei lo. Krista kan felna awm chhun rinna lovin engmah tih theih kan nei lo. Amaherawh chu, amah nen erawh engkim kan lo ti thei thung tawh thin a ni. A thlarau keimahnia min pek a zarah chuan rinna a kan lo awm hian thlarau chu keimahni chhungah a lo awm a, chumi rah chu Pathian lawm zawng lo niin Pathian duh zawngin nun kan lo hman theih phah tawh thin. Krista Isua rinnaah awmin Thlarau Thianghlim nei ang u. Chu chu Pathian hmaa kan tlinna a ni. Galatia bunga chang 22 atanga hnih ruk ah chuan ti hian kan hmu a. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te a ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan thupek reng a awm lo ve. Tin, Krista Isua mite chuan tisa chu a sual ngaihtuahna leh a chakna te chawpin an kheng bet ta. Thlarauva nung kan nih chuan thlarauah vek i awm leh bawk ang u. In cho tawn a, in it sik tawnin i in ngai hlu suh ang u, tiin Lalpan malsawm cheu rawh se.